khopakhata hian purovate chhungkua hian oma nu ber chu piremi ni fa pahni an neya aupa jok chu thana ania naupang jok chu ruati ni chhungkua ho satak le Christian chhungkua en ton tlak tak an nia chhungin khom le ko ran in khom an thul ngai lova an ho sakna chu an chapo pui ve ngai lova mira theite an khongai em thin ani ni khat chu thana chu a thian pa in an ina local turin atia thana na thian pa te in a han thlen chuan a thian dang lo ve te zinga chuan a han thu ve a inge kan ti don atia ma sen ni po chuan an ti turan lo hrebik lova chuti an lo in biak lai chuan an thian pa chuan chauka tangin zu aron la do ka na da an in ngal sup supa ma se thana chuan a that lo zele pathian in du lo zia hria ta wangin a in ve du lova a thian ten in luiti ran tum chuan atlan ho ta ngal da ya ni khat po piremile a thian nu chu an bazara an lei tur ten lei zo chuan an ho ngala an ho konga chuan kongsira kuddo hian muwa kuddo chuan poisa lo dila a thian nu jok chuan kalpel maya ma se piremi chuan a khongai em wangin poisa pe a thian nu chuan inga tingi pek du are theinen lotia piremi chuan imit muwa chuan kan lo in thlau deuh ani mai theye ma se pathian mit muwa chuan kan in angtlang veka chu wangin kan musi turani lo atia a thian nu po choin mu chuaka kuddo hne na poisa pek chu tha ti ve ta poisa ani rem chan ang chu ape vele ta ni ni khat chu purovate chhungkua chuan tlai chhungin khom an nei zo chuan cho haneya an choi kham chuan in khom turin an in siama bia in panin an chuak ta dam dama an in khom ba na chuan dam lo an kana an kan zo an hotlang le ta diala atu ka chuan an nu le pa te chu an na an kal lova mire theite tran puina ni ta nan manga an khuwa kho sakhar sa zual te jong chuakin ei tur le poisa te an pe a hetiang hian tran puina an sem chuak fo thina ni thana te unau po naupang te an ni lai tanga in khom tai ma le khazir tai man ni a an zirtir tu ten za thiam me ma an zirtir tu te poin an ngai ne me mani an puitlin thlengin in khom an ngai poi mo chhun jom zela ko thana le khotlanga po mi tangkai tak le en ton tlak tak an lo ni chhota ni thana chu pastor lo ni ta anaw ruati po doctor ania an nu le paten an nadam pui boka chung ko hlim tak an ni ta zelani
rual u zok te le mi thiam tam takin an sei fo thin pakhat chu khoi hmuna po min engmi po ni la kaushan kan bel tlat chuan mi pa ngai taka kan chuak thin ani ti hi ani ome min kaushana bel tlat chuan pathian man somna po adonga kal suala tur tam tak laka a himbok thin kaushan bel lava in khom kan hlam sia ro chuan kal suala ka in hum him dan te sual hne dan te kan ta na thalo tur te kan se thei lovang sual hian min pan lova kema nin sualam kan pan zok fo thin sualaka kan him thei reng na tur chuan kaushan kan bel tlata nu le pa thu kan oya thian sual kan kom lo angai ani mel malaka kan him reng theina tan pathian in bo seilo kaushan hi bel tlatila hele apo hian mal somna kan dong nge yang